tiang buk na hi Mizoram ah hian kan ler hriat vewa retailer ah kan hmang deuh veka sazuarin an hmang boka Aizawl bazar ah an hmang deuh veka hei enila kan thil khai hi a in buk tawk chia a dik lo na mipuin kan hrelo mai the ni amai ro chu buk lung kan danai kan thlak dor ani ama in buk tok chia kha tuna chun a in buk tok ta lo ni enge a chan ama ang khanin ta thale don ten ti hian in buk tok le sian ni na tinge a chan kan ti chuan buk na hi hetilai hi hian a om thlanga tilai a phe hi in chen tur ni a in buk tok lo na chan chu tuna hian a in buk tok chi ama ro chu kan thak chi khan in buk tok ta lo ni tilai hi pakhat hi an valuta lai hi pakhat hi an vo ar thina ni chu zoram mi hi na buk na dik kan hmel hriat nan hian kan tia buk na hi bu phai ila kon an bun a ti tem ti en don chuan tilai hi an vo aren lai an valu tem ti hin en thian la buk lung hi an vuak lu lampanga hian an da tlang tu china chu thingtlang mi te mipui tam takin kan dikna chanvo hi sumlong hoi me nei che sak china chu mipui kan harnan hian buk na dik le dik lo hi kan hriat theinan kinwanin kan ke de to me don nia